March ni sompakwa kumsang ni sompanga khan Kabul Afghanistan ramacheng farkunda chuan an chen in chwa sanin an sa khore khabu Quran study class attend turina chwaka akal chwa ma chuan achung tinen hudlimum takmangin an ti tia anu nen chuan thocha tak tak in chil tonin an nui kar kara awa pa chu a chwa dona abianga achuk zeu boka kala hotlai lawang tin in chu a chwa sanani hemini hian farkundai re chene in chu ei tur tui tak tak ri manam chu ka farkunda chuan a chwa main eile in asiam chewa an chung ku master chef ania ein siam lama chuan a duai lo hleni Quran zir tura a chuak chu a zirna tur hmuna kal ngal lovin a hmun ngainat eme mai pakhat shadow shamera mo sa chuan a koi masa a hemo si kobel lui kyang omni hin a building po amoyin alian chaleya farkunda chuan helai hmuna hian ha damna le thlamwan na a mu china wangin shamera mo si kalnuam a ti hleni helai hmun hi atlo ngun ema wangin a hun mandan pa ngai a rutina po atel to renga an sa khwana lamnen po alawin humil bok nen mo sa thok caretaker pakhat zenal din nen po chuan anin she chain anin kom thei veu boka zenal nen hian an sa khochung chang le rindan te an soidun fawa an thil ton te anin shil ton chin boka zenal hi pazaidam le shiatna lama po meril takani farkunda hi an sa khorin chungchang tuipui takmi aloni bok nen zenala bula hun mana korana thuin ziak a shiat thiam lote hanzo te chu atan chuan arem chang viawa me chefel le hoi hop takania anung changa chain an sa khwana kalzonga khosak chu atum lo purani achung te zirtirna le zilhauna angai poi mo chin leya anun puiti ila adik perang chu amai ro chu anun tuang tlam tak phena hian lungai na le beidona te poin thla alo zar ve renga anau pang cheto alwa kopui te po adu ve toin pasal fanau ne ya chung kwa nei ve te chu achak ve towa anu le pa te poin a pasal tur an ngai ven pui ve china nima sela awan doina chu akal tuang nge ni don ni kopui tu reng reng chu a mu thei thlat lawani achung de chuan engtik ne ai mo chuan pathianin ikopui tur me chatak ape mayang che tien an nem ve china an khwale vengte chuan an fakin an za chin hleya mi zenghe cher chor ani ba ka hian arin na a nge ema wa hian sarkar na thok mi chatak tak te million tak tak te po hian an za chin hleya march ne sompakwa a farkunda in an chenei na chwasan po hian thileng kim chu apa ngai veka akal na tur mundik tak thlen ma chuan a mun ngainat eme mai shamera most lo tur chuan akal koile a most ko ta chuan dorian vaklo hi zenal hianania ti chuan mosalu ma chuan zenala dora athil zur chuan farkundai mi chu alata zarmaya farkunda chuan zenal dorlam chupanin amitla tu chu awa en naya chuta chuan abei se hau lo mai thil chu awa mutani zenal chuan athil zur zinga chuan islam sa khodu lo le kaltat mai symbol pakhat hi alo zwar tel ranga chu thil chu a mo rualin farkundai thinlung chu adek nga zarmaya alum lo hle buka makpo atia an sa khotem pulkota chu tiang thil zur ani chu adil rem lo song takani farkunda chuan do chunga zenal chu wazot fya ngalin enga tinge hetiang amulet angte izor tak mai kan sa khwana nen ain milau e mai tin zenal chu awazota zenal chuan mi puin an leidu zong ka zwara ne mai mitam takin an leidu chuan nge poina tin ulsam takin alo changa heta amulet an ti hi doilakata invena tana chil banpun anin belang khania a symbol te chu korana anin zirtirna nen chuan ain mil lawa doilam hoi ani wagin farkunda chu alom thei thlot lawa zenal chuan farkundai mel nur le lungoi lo taka mo ta ka chuan a o ti chu tinem devin mi ten he amulet hin ringa korana te po ain zia tho kha symbol te hi chu ati moina mai mai ani chutia hanlak vung vak tur om hlenem atia farkundai ro chu a min thei chuang lo do chunga thil dang te chu a en kwa zela
an sa kho ser le sang za omna ki bor bang tu alo kol che umai ti a mole zela kundum le an sa kho thil thu tak tak te chu alo zor pol noi maya farkhunda chu athin rim chhotel tela au ki po chu asang so to leya chung kampa ngai chuan anin be hlei thei to lo farkhunda chuan zenela sum dona chu pathian zala una na satakani kanjin na itibor bangani atia kanjin mangchang kain isum donga mitam take buma sum thiang hlim lo ilalu dani ati mia mia maya I bong rozor te hi tiral thwaila I dor po hi kharo ati sakle ta an pani chuan anin nial chho zela kungkal te poin an thom shain aron bile duk duk china anuki aring zela mipui kongkal te chuan makan tien aron kal nai zela dor chunga chuan engthil nge thleng she turin aron lut le ta zeu zeu hlomani chutia mi aron lu zel ta ka chuan zenal thinrim le mangang to chuan angai to na phim mangsavin rang taka avin henu hian kan Quran a halani ati thathut maya athu sei chu an sa khozui tu te tan chuan thil pum zam theilo ania na thei angbera an Quran hal tu chu shemandu ngei to nani farkhunda po chuan zenela thu sei chu dodani thu soi ve ngalin muslim sa khwaring tu kania Quran chu ka halo to pang ati veya ma che an soi fiana chu mipui tam tak chuan an oi thei tlat lawa mipui chu an zimur mura an beng cheng to hleya dor chunga okisang taknen an hanin hauta kha ani mechia zok chu rap thak chante po alo changzo kanyang chu an soi fiana chu atok zauchia lawani CCTV footage alan danin farkhunda hi mipa engmasa in an hwal ngal rui maya a hwal tu tela chuan an sa khwa thorin burau pui takmai hal tu muin an muto sia farkhunda chuan ka halo muslim kania kan Quran hi ka hal ngai lawang tin in soifia po tu ma se mi parwal thinrim so sang to tak tak ti chuan an me rum to hleya farkhunda po amang angin a thla bar to hleya a chapa an soifia te chuan omzia nei lo mi parwal ama hwal tu te chuan an nam tluwa chumi hnuah chuan mi parwal puitling thau to te chuan an petron ta a an rap shwala farkhunda chuan tal chuan hun rem chang anei telawani chanpuina ngena a authom te chu shiat phak ani lo tial tiala kutan thlak lai chu video wa lo cover tu po an tam hleya police ten chanchin an shiatin an thengngal thwaya police chuan farkhundai lampanin ama suisatu te chu an hannor kianga bangkila chuan thlabar takin alo chuwa tap chungin anara changte chuan thisena lo luang noi bokani police officer te chuan kai thowa station lama asahimnan shwain tumta a ma se me chelung lian ti taka police te hena chuan me che officer min pero min escort tu tan tin angena mi puipo an thinrim alo la kyang bik lawa farkhunda I dama an la mu chu an lung oilo na samaya an out te chel chu hluma an chen lo a chungkam moilo tak takin an dem boka mi pui thinrim pung khom chuan an Quran hal tu chu himdama chwa tir an latum lo na samaya ti chuan mi pui te chu inau phur zelin farkhunda chu an beile tani police chuan mi pui thinrim chu an control zo tak lo wangin an in rot boy ngam talawa ti chuan me chelainat om tak mai farkhunda chu mi pa za samngarwal te chuan hwal betin kudan thlaka shamira mos inchunga te chuan nuk chawin inchunga changte chuan an nem thla a ataksa nunna nei to lauti sha tak chu an soi sak chhun zom boka Quran hala lom le tin amana piang te chuan an sa kho thorin za omna hum him tu kani velom ti ni om fashim hian farkhunda chu an soi sata a heti mekla hian achung te chu inlama an kut puyami tur in pwa chain an lo la hlim lai lai hleya an fanofel tak mai po alo det le chep tawang tin an ti tur cholangang te chu an lo ti hluma farkhundai nu le pa te chuan puante an lo ta boka anu che pa le awa pa te po anin fiam do na an hlim hleya an fano an farnoi ro chu mi puiten leina na tel ho lovin an ngai sa ti reng an sha silawani tlailam darli vela chuan farkhundai pa chuan farkhundai phone atangin khola donga afanu o shiat be sei takin phur takin phone chu la a hello ati rwal chuan afanu o ni haulo mi pa o thinrim tak hian shamira mosa runkal ngalang che aron ti ringota
phone chu ada ngal mak boka farkundai pa chuan makati hleya angai chu a chalo tak seta thil engemaw serious tak a thleng ani chu aring ngalani anu puile afapate chu shilin rang takin shamra muslim chu apan ngala awathlen chuan most building kota chuan mipui amaka makatam chu anlo pung khoma anlo zimurmura an awa tungkam deng khong tak tak ti chu ari chel chul maya farkundai nu le pale anu che pati chuan enge thleng an shebok silo mipui tam takara chuan most chunglam lo tumin ankal phei zela anwathlen chuan police te chuan aron pan ngala thil omzia po shil chuang lo hian papera thuzak chu pein hei hi sainula thil hi pa ngai le mayang tin a shil ta a mase le kha chu an han chiar chuan an fano farkunda chuan ril rulama hal satna nei ti hi alo neya thuzia kan hmu chuan an sign du lo chang hleya kan fano hi meicha shisel takaneya a ril ru a shisela a taksa po shisel eng hal satna ma nei lo tin an sign du lawa police ten anro manasem fel sadiam chu an tumangin akal theidon lauti an sha chuan an ngoi thup maya a hnuah chuan police pakhat chuan an fano farkunda chu a thi thu a chiltani farkundai nu chuan a fano thi thu a chia dwar chuan a thing thi nok maya police te hena chuan an thu soi chu do tani thu soi ro tiin angen chiama a tapa a fano a boral ti chu a oi phal lavani farkundai pa po chu a thu sia chuan a dengna hleya a ding khong reng maya anu che pa po chuan soitur a shilawa a thu sia chuan a dengna hleni a ming phok reng rengota police te thu soi chuan a di thin jimin a oi theilawa an thu sia chuan mule mal anei tir theilawa ni ber navia ma se ruang chu farkunda I ani nge yem ti fin fia turin mor khausa chuan an kalpui ta a anu chuan plastic beka ruangan da chu an ke honga an fano farkunda ngei chu anei ti hairual ani lawa amairo chu an fano invong le fel fai taka in dham chingkha ataksa chuan hliam na men lo thisen le duk na men lo ti chuan alo bo khat vek maya amai po thisen le hliam tam takin akhatlat bokani anu chuan mitui la zoi zoi chung hian enga tinge ti ena zota farkunda chuan aron chang le nge ya shain anu chuan afanu thina chuan afanu poisoi lo zia chu kathin lung hian asiani atini farkundai chunga diklo taka thila thlen po chu du tok lavin Afghanistan sarkar chuan farkundai chung te chu Afghanistan ram arang thai angbera chwasan turin anti zui boka sarkar chuan an himnan ram chu an chwasan a thazok tur tho an chil bokani a chan chu mipui thin rim alare lo thlata farkundai chung te chuan an sahimnan rang taka an bungra te pekin ram chu an chwasan ta a mipui tela chuan farkundai chunga an che dan chu huaisen le ticha indi takin social media chuan an la poster hama an drama mi hausa le thil ti thei tak tak te po chuan an mipui te thil ti chu an chana an corona wang chuan thil engpo an ti athiang ani an ti thlatani hetia mipui tamzokin dek anin ti veula hian anram president asra gani chuan mipui te che dan chu adem veu thunga rampum khovel ma amol phona ani ve tlatani farkundai khesa mo phur tu dik tak chu chhui chuak turin investigator te chu adita a police te chuan thil thlen dan atira changin an han chui chan dek deka farkunda I an puna nem khet thei tu tur evidence soilo mita mutu emo thuje tu pakhat pu anum lauti an che chuak le sia farkundai thinara phlak tak mai chu dot wangani ti an shingal thwaya farkundai nun hluile ahun mandan an chuite hlei chuan apoi soilo zia atilang chiang zwal sawa khoya quran a hal ti fiana omlovani chutia nu chui tu ten an nu chuina farkundai poi soilo zia darkar tlem tia po an sha tak wara chuan ama a michalang tak tak farkundai dem tu te po khan an statement chu an la le ta sup sup hloma an zakle chena police te ngei po chu a zak ber te nia atira thu chiang lawa wanga an na tho thatlo zia chu an ma ni le an ma ni anin ti mol phau chhauta ni farkundai chung te po chuan hlau chung chungin farkunda chu momal taka voilam tur le thla turin march ni somni pahnia kabula an leta chetaka voilam ania a voina hian amaka maka tam mi pui aron pung khom le a
ma se mi pui lo pung khom te mela chuan huat na le thin rim na alang to lawa khongai na le lainat na in thiam lo na le in chirna mel alang to zo kani a me chat puiten akwang an zona za takin an tuam hloma mipa ten puyan tum chuan mipa za somnga rualin an soi saklai khan khoya ngein om kalbo ro otiin a me chat puide chuan a thlawangan hau sakani a voina chu manzo ania ani thumna chuan kabul khopuya chuan meichha engemaza kholaya chuan kalkhomin banner le poster ten chuan an lung oilo na an tilanga an meichhat pui farkhundai tan an au chhuak ta ni an mairi chu rong sinin an cheiranga farkhundai maya thisen engemaza lantirna ni antia afghan meichha ten kum engemaza ata to mipa ti hnwai chhiana an lo tor to te chu au chwa puin meichha te po an dik ve theiani ti te chu anaw hlani zana le an dikna chanbo pe ve turin sarkar chu annura farkhundai chunga thil thlenga wanga afghanistan ram heti khopa abeng cheng tamai hi mire chuan afghanistan rama mi puilung oilo na kongzo lian ber alani hia langan ti ni investigation an kalpui chep nuwa chuan mipa somli pakwa poikhoi nia ringte chu manan nia mase anni hau hi khamini ya telveti kha emase abultum tule apui pate anilawa lophur ve satlia hau anni ti shiat anelia ahnar kai tule abultum tu te chu shiat ahar sato wangin investigation po chu akal muang lo theilawa thuthar lomom shiat tur aum lo hleya kabul khopui po ani tin hun mandam pa nga ya aletle tel tela vandoina athena changin kar khat aliama chil nei ania khovelin lifein chil chu anin thap maya mase anbei seng lo takin farkhundai dikna chanvo chu courtin ala pe theilawa meininga kumsang hi sompanga chuan rorel tuin an mission be mi somli pakwate zinga mi somni parokte chu thiama chantir ta hlo zoka courtin an thutlukna an puan chwa rual hian mi pui chu an sa hleya an lungoi lo hleya an thinrimna anaw chwa pui ngala mi somni parok an chwa zalen baka poi khoina thlenlaya police officer som pakhat omreng po chu kumkha chau lungin tang turin an tile ta zela afghanistan meichha de chuan court thutluk na chu an pum theilo burani an be sena zong song po abau zau towa miswal an mante zinga mi paria chau chu lungin tang tura tinnia kumsom parok tang tura tinni mi pali de chau chu death penalty pe kan ni buka thi tura ti zinga hian zenaldin po atelveya manzinga hian kumsom paruk leka upa yakub chu atelveya zenaldin wa pani apate dora hian athok veniome video po hian ani hi alangna sa hleya asa hokleya video viral a chuan lungla a farkhunda e avom lai po alang chiang hle bokani mase anhan chui chian chuan ani po hi boina achwa nuwa mi pui thinrim kara lo tel ve top thu chang shilawa adik zo ke motia lo cheve to pani ti shatania yakuba no le pa de chuan an fa pa in puira thak tak mai khoiti an sha chuan makan ti hleya an thinlung na tak zeta nima sela an fa pa chuan me che pakhat a chanchin po a shiat mi alo chu zalo le leina da tel ho lovin kudalo thak ve nge yani ti ero chu an pom thlapa soimoi sakpo an tum lem lovani July ni kumsang ni sompanga chuan death penalty pekre chuan courta appeal thelutin court chuan angai twa chale ta a thitura a shem to te zinga mi pathum chu thitura shemna chu sakin kumsom ni lungin tang turin atia yakob pik chu kumsom lungin tang turin ate bokani court thutluk na thar ber chuan mi puire chu a chhongin ati thin ur hleya engtin nge poi soilo meichha suisa hlum tu te chu courtin a khongai thei zok tin mi puire chuan court rel dan chu diklawan tia an dem hle boka miswal te chuan an shim tur dik tak mungei ro satiin an lung oilo na an lan tir chhun zomani chu mai po chu alani lawa police officer kumkhat lungin tang tura an ti tak te zinga palingo chu belin an lo chwa boka an nangaya an lo thokle reng to bokani mi puire chuan ro rel na dik lo lu tuk chu khoraya au chwa pui lein farkhunda in adikna chanwau a mu ngei theinan an thei to ban chwa leya
Afghanistan First Lady po ron trong chuak ve hialin an ramin kum tam tak leilen na an lo en liam chin wang ani tiin farkundai chungchanga chuan thu aron nei veya First Lady mewin thu aron nei ve ta ka chuan mipui te po chu an phurin an lom hleya an lamachang an nei ti an sha chuan an huai sen pha le zwal hle bokani mipui te chuan beidong lovin kabula chuan norna an la huai ho chun zom renga Hmeichhe te hlei chu thathem ngai le malana san neya an Hmeichhe pui chu adik na chan vo pek ngei an tumru tak setani Kabul loibula chuan farkunda I sha tengnan alim siamania murder ti zaniyin poisoilo kan thengel to lo tor ti cha ani bokani mitam takin farkundai memorial chu an tlowa pangpar le thu jak te nu chain an laina na le an hmangai zia te chu an lan tir china Hmeichhe ten an lung oilo na le an na truk na an bun ro na mun ani tani an har sat na le lungai ne te chu farkundai ne na chuan an thlen ta china farkunda I tha ani changin kum khat chu aliam vele ta a mashni somni pathum kumsang hi somparuka chuan farkundai pualin kabula chuan ama sha tengna tur memorial siamania arwang an halna muna ngeyani monument po chu chuta chuan dani hin memorial chu omengang ma se farkundai tan chuan dikna chanwawero an be seile du tho samangin an la muchwak zaw chuang lawani sha jengna hun an manna chuan activist chuan tho soin kan sarkar hian min hum him theidon lawani an tia mi puire po chuan an lo pum thlapa mana ta to meidila kan khosa a tuna po nakena po min la khosak tir zel dona nei mel an han tileya mi puire po chuan an thlop sia tilan an lu chu an lo bungat ngata Kabul luikyang Shamira Mos building kotmaya farkundai monument an siam tak chu akal pela piangin an ena an thlir zui vong china farkunda I Hmeichhe chatak mai thina chu tun thlengin helai mun kalpel tu piangin an che chuak le fau china Afghanistan rama Hmeichhe te din mun nyam zia le nuai chia an ni zia phaulang chiang tu ni an ti bokani